ole tun truma chuanin thon thu mai ni lo atak taka thil thleng chanchin kan chiarin kan ngai thla ho don ani chu kan ngai thla kho tu chu Tuirial Jail Escape chanchin sang sakwa somsari pakwa ti ania ziaktu Pu V.Lalhmingthanga ngei hianin kei katan te lul hianin pakhat miram pe a chunga hin kalom tak zet ani chu mai baka euti pati chua han chialan min phal saka athen chuan he le khabu hi kan lo chiarin kan lo ngai thla to mai theya thren kha chuanin mi tong kamatang pon kan lo thla to mai thei kamit ngeia a le khabu a ziaktu ngein ka chiar tur mi han pe hi kalom tak zet ani ti kha kan soi le du ani tin zela tang han tlanchhuah na leiver thui ber tia soite po ania tun thlengin hnial tu pon om lem lo ning ka ria chanchin ngaihnawm tak tuna kan chiar tura hian na oma chu wang chuanin ngai thla tu ten a tir tanga top thlenga ngun takai lo ngai thlak ngei ka be se ani thum ha ruai ti lo hi chu a tir tangin kan chiar tananga a tir lampo hi apoi mo lu tu kan ti kha clear tu le ngai thla tu ten lo ram ro o zale na sula ngai chan ma sanga tang to in mizo te chu lal ran niin an lal na ram tin thawa zalen taka ro relin an thina chuan zalen na chu British sarkarin an chakna mangin an lak sak obet luya British in India zorama chuasan don khan Mizoram IO tu te hne na chuan India Burma Pakistan khoi berange in bedu ti in azota Zoram IO tu te chuan India kumsom kam betange ti in an changa ti chuan Zoram kumsom chung India turin ti fel anita hemini atanga chira kumsom ral nuwa chuan India in Zoram chu a huang chunga tangin ala chua silo wang chuan pulal deng le athui hruai te chuan India laka independent chu so lo theilawa in ngaim maya pa in mas nikhat sangkha chakwa somruk parka independence chu sualin ram hnuai engkim tor huamin asang tel ramu in zalenna an sualta chutia MNF 10 tharum thoa independence an sualtak si awang chuan India chuan asepai tha division 1 le jet fighter tha chu Zoram chunga adu duwa chatla turin aron tiluta ti chuan India sipai tele MNF sipai MNF te chu Zoram hun ranga anin kapa India sipai te chuan MNF le MNF ni lo MNA a po la tangai mi lo te andu du manin tanina an khung mia zela andu du an ka pluma an ka hlum lo an ngai sa hluma kan mei che te po an puang suala a then te phei chuan an at pha nge a India sipai te ku chu Mizomi pui te chuan an se pui ruat tot loka heti hun laia Mizoram mi pui te hreom zia chu soina siak lo India sipai an hlawa mi theng khaten MNF MNA an hlawa tu bo le dolung inkara an lenga chan him tu an mamoa chan tu an si lo ramin in dana duwa nipuin zalen an duwa namin ro re na thak danglam an duwa namachian o mizo tangwal beng sikin han ngai tua chiang ve mate Manipur Tripura te poin India laka inlak ran tumin India chu an ka ve thowa ma se jet fighterin an bom ve lawasin India sipaite zoraman che dan hi keite lul hian ka sei seng lawang chuti taka hriom tin rengin zorama tuam lai chuan chantu ani lawa rethei mang anna na sat e mawang te po ani ange kanula te chuan nan mi zofa an paya athenin pasala an nei nok boka chung te wang chuan kan rama anu chu mi zo apa vai ti tur kan tam ta em avan poi tak em khati huna visit lom ngai pol frang te khan enga tinge mizo nula te kha nan mizo pasal nei an lo khap lo le enga tinge vai son an pai na tura an do da lo le Israel te chu lalpan namdang ne na in nei pol akhapasin kan rama hian thapol kan tam chuan engti kong ma in kain lungrual thei tak ngai lawang Israel ten an ram chung mi namdang an hot chuak kim lova anna ka hlinganga an omang khuam keini poin kan rama nan mizo nget taka in beng bel tele anu mizo apa nan mizo hi kanna ka min chun tu hlinga te ala tang lawang ti tunge soi theyang mizo te hi nama hian kan la chiang lo hle in ka ria namdang ti dan lak ching namdang pasala nei mai nial lo kan in ka ria namdang mi nupui ani te la hian an mizo zia thla in an nupui te zia an la an fa te mizo ni si in mizo tongpo an hrelo ti hriat tur an oma
tin nan mizo pasal ani te puim am pasal te zia lin an hun an mang thin boka ma se mi che chu a pasal thu om tur ni miawa sel chiam don po ni la han sel hlei thelo na lai om bok nama chen om zia chu mizo ngei nu pui pasal nei le nam dang ti dan a koy ngila lova kan nam ti dan von nun hi nama chen chu ani mai tin chu lo le a chuanin mizo le nan mizo in ti boy sela mizo chu lo thiam lo jok deuh po ni se mizo wa kan chiang ani chuan mizo kho kan tan jok phot tur ani ang nan mizo rama om ve wang khan mizo pui soi sa ani awang le chan chu kan pathian chuan kan che na tu le nan mizo che na tur min siam saka hun bi te min sian dang lam saksi alom nang nan mizo pasala nei I chunga pike ifa hinga mizo ming putir ma la mizo ten eng tika ma mizowa kan chiar tel thei arin om si lawa chu mai la ni lo mai thei zorama zo na thlak ni lo an om ve oi lo hun te po ala thleng lawang ti tunge sei thei le ka underground ve chan chu tiang taka zoram chu thimcha puin a khu mu bu lai chuan ramtan far khaltal kani thei ma na ti in tleirol te gumsom pasari mi lek kan in pathian le kan ramtan tia be tu te pu do jinga phul pui khuwa MNVCO le a ho te chu bu chek zo ni som panga December sang khazakwa somruk parieta ka zom ve ta a ti chuan samdu khai khodaya captain donga ho te finin ni tam fe kan om nu in East Pakistan panin kan kal thla a thang nang khodaya hian V battalion tenen ke man neya ti chuan V battalion a hian in report in Bible nemin pathian le kan ramtan kathisen fartop thlengin kathokang ti in chiamin chamtira chia kan cham zowa chuanin kasipai number 110294 min nei tirin kaum na tu section an siama rifle number mark 1 le amu min pe a kan section second in commander lens corporal rosanga phulpui ku chuanin silai ka dan le apat ming te min rila ti chuan pathian le zoram tan ka underground ve ta ani ti chuan East Pakistan a kumthum kom nuwa Burma arakana kumthum ko om le a chumi nu in China silai la in kan kala China tangin zoram kanon ho in khoru lian khuwa overground duty in ka oma man kani kum sang zakwa somsari pasari July ni somthuma chuan India Security Force ten temai pugro tlang dunga khoru liana ka umlai chu min manta a min man hian min man tu tele an ke mi te chanin kani na ria an omlo nia ka hreta wangin kain sei chuak le mayang tia rel rupu ka nia wangin min man tu te pokha beilo kani tin chu ba ka khoru lian mi puite an fel ema wangin min man hena tur point engma an pelowa min man nget vak lo tura ka ngaya maro chu min man nge nan in pakhat barak kota kem tlang chiblam hoin min din tira ka mu ve thelo tang chuanin min kok tu min man nge theina tur an lo neya reilo te min din tir nu chuan an barik chunga min roi luta an kut thak chu min hnoi tran ta a min man nge tani ti kan hria chuanin tlanchhuah thei dan tur omma na tia in ngai tuin khuya nge silai da tia min zo chu dotin khanpui lam pangram hnoi chu ka ko mu ta rengota an ni chuan khanpui tlak lam lei pui thlama min roi luta chu thlama chon voi te khat po kalakal ngai lawa kari stop maya tin chu tham chu ka hriat po la ni lawa amma ni jok hriat ani nge tham pan chuan min man tu CRPF section 1 tenen silai omlo la turin ke matang chuan kan chuaka tham kan thlen chuan silai chu soilo a om ang po chu alo om lawa tin da tur pon akal po kan kal ngai lo hrim beidong takin vai kem pan chuan kan kir le ta a vai ho chu dot ka hrila wang chuan an thin ur hle niang chu khoru lian thlen ma kona chuan min ngai satan ta phota bong ek hlui lam deuh min lukham tira a ui ang rang phian le ngala kan no pan laya liking kan ti chau vok ek tharlam kan lukham tira adam le tamai ang thin kha kain chana chu min hu chuan kem chu min ban pui le ta ka mel ma ten min man hian min ngai sa ve nual maya zu an in nam phel phola an kut chu aza zek maya ti chuan zan khatna na chu an ti ni ngei turani ka ban re ka hlingin min khai tlaiwar thaka an kuta hian ni khat lai ka oma min kol nin nuwa Mizoram police kuta min da police chuan
IPC section number zathum pani le za somni pakhat min pe a adang pakhat nep deuh hlek min la pe zuya ka case masa murder case IPC zathum pani na ringot pokhi dam chung lung in tan the na ni a apani na IPC za somni pakhat na pokhi dam chung tang tura an convict the na ni bok police chuan rural tu ma min roya ko ta kan kal hong chu Aizawl police station na ka oma chumin hnuah New Jail am veng munga tang turin jipin min phur thlata a New Jaila ka tan hianin keima chau ema tang turin ka intia ma se ka tana pindan pile atang chuanin zain engwanga ron tang ve ngei ni a eng batilana ngei ni ti in miron chota ma ni chawa tang tura ka in ngai laya mizo tong hlathu manga miron betamai chu makkatia kalom ang reng viau boxia ani po chuan atan chan le ani na temin hril ngal boka tin ama vek chuan kanin kara tangtu CRPF ti hian tong kame in bia kan phal lawa atia ke tang thar chuan achan chajok soi chhong tur kan omolom lawma ta che ti in ka thlamuna ti chuan achang changchon tong kamin kanin bia ma se atam zo ka chuan zain kanin bethina tatlu ka ngai tam du khop mai tin kanin kara hian veng tu te chu CRPF section khat chhun jan zomin an om renga New Zealand ka tan tran tir chuan pindan pakhata min tan tira ka tanat pindana chuan ke ka chu huna ka ek na tur le ka chu na chu huna ka chu na tur thil chau chu pindan lo lu tu chu ni a chu pindan kho har tak chu ka lu ve ta a eng chen nge ka lu do ne ro chu ka hra hlei lawa chu pindan ka lu tang chuan veng tu CRPF ho chuan ka ban dek veilama le ka ke veilama chuan thir khai de tin anon hlinga khai diet mo chu bangrela perekin an kilbet thlat buka ka kele ka ban an hinna chu arin omin ti cha chi rual ani tewlo te lul nen zan da re vela chuan min veng tu CRPF an hian ka ke dinglam le veilam chu an ron hling du le a chu tiang buk chuan ka kut chu pani in an hling kop le a chu wang chuan zana te hian nung thak po ka hiat theilawa zana kan hunga thak po in ka tur tlok tloka atuk zinga min phur kopna an phel huna hiya tan ka khek le mai thina ni ni khat chu ti hian ka ngai tuwa zan mut muna po mani hnung jang thak po hiat theilawa ka om thin chu kaning ta dewa ka ta na tuk ver chu hot theilo turin thir hling nei hi an kil bet truk maya chu tuk vera thir hling nei an kil na perek chu phoi ol deuh tura ka ngai chu ka soya ka phoi thei ta hlau maya ka lom le a ti chuan chu perek inches ni chuanin ka kut kol bun lai chu a ko om chhun jim te a chuan ka hol luta ka hol kara vanei thak dewin ka kut kol bun chu ka hong theita a zan daret vela gat command dale se pai pakhatin mirom phuan no nu rei vak lawa hian ka kut kol bun le lam chu ka honga ka keya an hinna chu ka hong boka kut kol chu le lama chu bunin kamuta thina ka hnung jang thakpo ka hiat theita a ka lom le a ti chuan atu zinga miron hon le hmain kaloin me kal le thlap thina ka chaka tang ve moi chu ka ti anga te ve turin zain ka hrila tin ani chuan in ka hril ang chuan ati ve a alom hle le ngala ati chi khop mai ramle hamta na ka thien te chuan in an nun na hlutak an hlana ke chu nungdamin zel bangzu thein kala om chu van nei ka in ti hle a tin he zela ka tan lai hian MNA captain donga chu amizo pui nge ten an ka hlum ti thom ka hria a ka hlum tu ten an ka hlum chan chu kai san du wang mai ka hlum ani ni in ka hria dan ani a heng special ho thil ti hi ten om hle in ka hreboka special ho kalphung special tia kan ko thin ta chu amizo tong chuan MAP ko do tia laman ni a tin ani lo po special chu an oma ma se ani special dan te ro chu MAP ko do tang chuan an nun an te rong lawa ani tho ho dan chu MNA ramute incident da tura thleman du lo ero chuan man chang te po an nei ve thina tin ko do te ro chuan MNA nia an hriat chu man nem lovin an silai nang ka pop maya chu nilovin civil mi po MNF nia rin hlel zong te chu an ka pop zel mai thin hetian ti hian an thona an record a thain an kai san chakpha nge ni ome an suidan chuan ti chuan heti hun lai hian zoram mi pui te chuan India sipai le Mizo sipai ai chuan heng ko thu tho hi
an soi kep tua mu ai ma in hu an hlau jok ma zuk nia tlanchhuah dan ka ngai tua ni tin mai hian ka ke min hlin na thir khai det bang rela an kilbe ta chu ka ta na pin dan awang fit diat vela zau adung fit som pani vel nei chu ta chuan ka ke in ka hnuk ri hrui thina ka pin dan chuat po ka rap kim theilawa ka biala zim talu tuk ning chuan tlanchhuah kan ram le nam tan cheng rang choya mel ma sipai te han do le chu ka chak et maya ga duty ten min nei lo deuh lai en thli thlai reng chung chuan ka tan na tu ver thi hling nei bar te tu ver kong kha te chu hondan ka tapa van ne siamin ka thil tum te chu ti pui tin thei turin sipai but ker tin huyan kilberthin thir kol ka mutta hlau maya chu chuan ka tlanchhuah theilo na tura an thir hling nei kilbe na perek le tu ver bar kilbe na perek chu ka kar phoi thei ta hlau maya ka lawm ril hle a tlanchhuah theine tur ka ngai tua ka hmu thu chu ka tan pui hne na chuan zana zain ka hrila ani chuan avalom om ve nang chu dam te ni chu kanga kan ram le nam tan i theina zong i hmang le anga ke zong entika nge ka chuwa ve ang ti in jail room thing mi ka lo hak don nia ke chu ka mi te hian khuwa mu to si lowa mi ang lo ka ningot mai tlanchhuak thein om mai la zan thima chuan khoi ma ka thleng thei don si lowa man le thuai tur ka ni maya chu wang chuan tlanchhuah lo tum lo hi ka him ber mai ti in beidong takin a soya kalau tum dan chuan he tan ni na hian pahni chau kan tanga mani chawa chhu chu ka tum bik der si lowa mani ma selin mani chawin chok ta ila ka tan pui chu veng tu si paiten do ta puin an ngai sa hlum du ngei dona ka heta wangin tlanchhuah ka tum ril ruk chu ka thul le ta a tlanchhuak thia in ngai chuan thian te tor hlo wangin ka tum chu ka thul min ta der mai chu ania apoi ti in ro savak don po ni ila in ro sak na tur te chiam po ka chuang na heklo ka ta na room gym te ave ruk chu ka ti thei tok om chun chu ani ta mai ani zan ka chu mo mang mak de umai kamanga lungpui oi ta na hian tlak hlau em ka boka chu ti lai tak chuan kor fol var ha hian ka kut ding lama hian minon bana chu lungpuya ka bok chu miron hnuk chuaka atuk jing ka han tho chuak chu mak ka ti hle a tin hemin hu hian kamuma bok hian no sen voi thum lai mai ka hmu boka enge om ziania enge ko ti po chu ka hrilawa mu mang hril fia thei tu ka momo hle maya ke tan chuan han chui zom dan tu ka hra thiam der mai si lova ka chui zon thiam dan ber chu ko chu neyang mole ti chau chu ani a mithar kan nei ni som pakhat thlathum sang kha chakwa somsari pare ta chuan jing cho kan ei kham hnuwa ka thian pa nen chuan zain kanin bedeu renga chuti lai chuan min veng tu crpf te chu an ruma tang chuan anin chuan chuak ta veka engi om je ro chu kan threlo tlai thim don te pa chuan polama vai ho chu an rang nok noka ga tho duty na room hluya chuan mi pakhat anon da luta tlai cho ilo hun chuan chu tang thar chuan he tiang cho hi ka ingai lo in cho hi ka ilo wang vai ho atilang langa ke ni lo om hasa te pani chuan vai ho cho min pek te chu kan eya cho kan ei kham hnu chuan kan mi thar chu engwang ron tang nge ni kan zota tang thar chuan an man dan te le a hmingina anom na khuwa far kon ti in asoya ke ni moi nen chuan kan tan chan te chu hrilin kan ta na hrom zia te chu kan hril boka New Zealand kan tan lai chan chin hi ziak vak lo mai la tin ka tan pui zo moi hi tai te sena battalion corporal rank ani a thing sai kho chuak ani nen hian kumsa ka chako somsari vela tang khan kan lo in mer hriat to a kanin mule na chu zela lo ni ta dai mai chu mak ang reng takani tin ron tang thar hi PTE hi private anim o hi ka thasual mai thei o PTE ting kan lam le photanga private ti ka hre dan ani o silal ma chuna IGP Mizoram ka tuma motor driver kha ani a aron tan ven hu apo hianin adu chuan tlanchhuah thei thu ka hrila ma se kan tan pui zo moya tlanchhuah ve thei si lo chuan zo moi chu tlanchhuah tum ti in min veng tu ten sei sa hlum ta sila apoi don lu tukani ti kan hriata wang chuan tlanchhuah kan tum lui talawani tin New Zealand kan tan lai hian ni in min em ngai lawa kar tin ve khat min bol tira tan in le bolin in kar hi fit ruk vela zau kholai ani a chumi in kara kan kal chung chi chu ni in min en hun chung ani a
chu bawk chu ni enga kan ngai lo ani district jail kum sang sakwa somsare pareta chuanin ka tana kom kha chu an ron honga district jail chuan ka in son tur thu min thrila ti chuan kan nei ang kengin gate lama min throya zip pathum loadinga chuan a hrang thawin min chuan tira ti chuan district jail lampanin kan kalta a district jail aizola chuan min da luta a jail chunga kan han lu chu merhret nu thian hlui an lo om nual mai hi alo ni a karilu chuan ka ko har to don lo ni hi in chunga in khung be reng awm to lo bokanga kho eng le ni eng po ka mu thei to anga rilru po jang khai deuh to ang chu ti in kan ngei to a karilru chu azang hokin ka ria aizol district jail chuan tanga lo om no maya mei chele mi pa vailo mi ale ai lo thlengin an lo in pol nuk maya ka om hlim chu ka thian hlang deuh te omna uat hospital uat an tia chuan ka oma tin he uat tang ho the hi MNA hlang an ni a New Zealand te ngai tua chuan a in nom hlei hle a ni tin hian magistrate ma ko tur ten kaliam nu chuan a kal velo ho te chu thiam nang lam khoi min nang an deka khote thulte thom nu da na tur te ta in an boi thei hle loma nang khoi velo ho ero chuan karam bo tan pena a thanin che san khela a thanin dos pati te an khela chu ei zol zela kan ni tin hun man dan chu ani maya New Zealand kan om dan nen khan a in ang lo hle a alet ling thok ani bermai pan lai hring nuna kha chuan mo nu le pa te ang chunga lungmong takomin thiam zirna ru na kan loya tlai school ban nu ale final exam zo hi chuan kan thei ang tokin kan chung te kan pui ve thinin a chang le ram hnuaya sawa vele thangkamin tlai ni kan lenga in lama la eng to ngai om lova nu le pa in chunga thamong taka cha mangzalin kan nakin hun turpo kan don ngai bok heklo ma semo tu na ero siang ang kaloi ve na run in chung chu jail run thim mai alo ni si a eng tin nge eng tika nge he zela tang hian ka chu ve theiang le o ti in ka in don kung reng lai chuan ka thian pa lal mu phe chuan minjil hawa khatia in ngai tu ha turen ni hleinem a huna chuan I chuak emang zela hian tan reng po tumla sarkaril phal don lo nang ta te zir vela in khelna chi sang te hi ti vero min ti a ka thian pa min zil hauna chu zomin nang te ka ngai tu a kho ta te ka zir ve a ma se ka thiam chuang lawa a chang karambo te ka pen ve a ti chuan kanun chu a hlim ve ta dewa ma se ka ril ruwa chuan engdang ma aleng lawani bermai thian theng ka te chu an chung te non bela ke yero membel tu rim nam ei po om hian ka hrilwa chu wang tak chu lawm karil ruat tlanchhuah rongot om thin ni khalpo tlanchhuah dan tur ka ngai tu an neunawa jing taka thowa ek pai tu anga in cheya ge duty te kut thlak topa chumi rola tlanchhuah mai tha in ka hria a chang le Tuirial Jail te hian om ve theini la tlanchhuah thei dan chu a om thei hian ka ring tlat boka ma se Tuirial Jail hian kan du duin kan in son thla thei chuam bok si lo aizol jail atanga Tuirial Jail in son tur ming an han lam chang te hian chumi te chu kan lo ot ngoi thina Tuirial Jail chuan om ve thei hlawila o ti in kanin ngai tu nau thina voi khat chu Tuirial Jail lo tang to thin district jail aizola tang le ta pugut siam sunanen kanin tongfu a nam sipayani ti ka hria Tuirial Jail in suna Tuirial Jail chu vera tlanchhuah puya ka som taringot maya ma se ni chuanin mana po o number 2 tanga Tuirial Jail chu veran tum to thule thil kher khan zia min thrila tin lever na tur man ro te po an ngai to hupur ni in min thril boka tin midang pakhatina soida chuan khati hun laya Tuirial Jail tang te kha an in lung ro lo ni na soi ve thung tin a ho wa thil ti tu chu in po tlan le in lung ro tlan angai thin renga entin nan emene dik tak po rin hlil na thil thuwa man case nep deu bela chule mai in be seitan chuan jail vera tlanchhuah tum khera chu a tur berlem lo mai thei bokani escape tu matol ni khat chu sergeant dal mulian le a thian te mi pakwa chu marcha ro dip sa kengin magistrate ma ko turin tang motor chuan jail atang chuan tlanchhuah tumin an kala antum dan chuan tang ven tu CRPF te chu
mar chatipa an maya thea an talboilaya an silai lak saka tlanchhuah ania dor pui biak in bulan thlen chuan an tumang chuan an cheta ngeia amai ro chu an van duai nge hi sa fulo jok thriat ani lova hetia ain be boina bul loka hian CRPF day patrolling an lo hlau maya chung ho chuan an CRPF puite chu an ron puya tang motor chu an kap ta vak maya MNA te chuan motor chung atang chuan an lo ka ve boka ma se MNA te chu an hliam tak hloma wangle an silai mu boma ro tak sia wang chuan tanzel ngaihnawm talawa an in surrender ta ringot maya in surrender du lo phesia chuan an kap hlum vek nge yang khatia in surrender na chang an hrekha a fin thlak le jok ani lal mulen ane a hote kha hlotling sela chuanin aro puidon te lun len an hlo cham kha pui tak zetani keipo khati lai khan district jail ka tan lai ni a min som ve se chon katel ve nge in karinga a mai ro chu min som ve lo lova a van nei thak zo ka karwata kung fu kanjir ni khat chu ka thian pa dai lo chu zela an ron khung lut ve hlol maya a ron lu chante kan zot nuala ani po chon atan chante chu asoya dai lo ni thumaron ta nu chuan dai lo hnuai puisa choya kung fazir du ka zonga bik pakhata chenga zel choi turani ti chuan kung fazir du chu an lo om nuala ke chu paisa la khom tua min manga paisa po khol ngala niwa ta lutin a zir ve du lo ta chu kan zir chung chu pona om turin kan chhuah tira paisa ka khonfel nu chuan ke po ka tel ve thina niwa ta chuan ni hni chau kan zir man tia chuan complain a lo vangin pona hospital wat le jail hungna bang engkar chep tak maya chuan kan zira kan chunga CRPF duty te chuan kan kung fuzil lai chu min en du thei hle a ti chuan ni tin mai chuan jail tang an pung chho jail mai sia kan zira hmun la a chep chho tial mai sia ti ngai na van tak ema wang chuan kung fuzil jail du te chu Tuirial Jail lama inson kan deal terngota kan kung fuzil hi kan la zir rei lo boka adan stepo kan zir san lem lova kan zir ber chu side kick front kick back kick le che ran dante in ven pa kulo thak ji ve ngal dante in thiar film dante kan zir thina ni tin hemilai ve khian ming than jawa captain thang rei lo phapa mizoram pate in chei chak chuan mithin khatte kung fu lo zir tir ve boka ming thanan zir tir te le dai lo zir tir te chu achang changin kanin pe tir thina amai ro chu hetia in be na hian phal chin de phal lo chin kan siama ti chuan atu tema intina le in hliam pal om lovin hun kan mang thina anom ve ang reng khop mai kung fu hi in suana le poi khoina ni lovin mani in venan po atang kai viawa wangin mizote na me pa in zirila thiam vek te ang ukhai Tuirial Jail kan in son district jail chunga chuan achuk lam ain alu lam hi atam jok zel awangin le he jail hi alen lo bok awangin jela chuan mi kan top viawa ti chuan thunei tu tan Tuirial Jail lama in son du jok te anom chuan jail office a mingpek lu turan ti a Tuirial Jail lama chuan kung fazir chunsom du le tlanchhuah tum te tan kong om theya ka hreda wangin in son hi ka du hle a keipo Tuirial Jail om du jok ming petu te zinga chuan a masabera ka ming ka pelut ve a ming kan pek lu atanga rei vaklawa chuan Tuirial Jail chhuk tur te ming chu kan uat leader Pu V.Lalhmingthanga chuan a chair chuaka ma se chung ho zinga chuan ka ming chu atel ta hau lo maya Pu V.Lalhmingthanga hna chuan inga tinge chhuk tur te zinga hian min tele si lo le keika kal le si lo chuan tuin nge bear han fighting zir tirang le ka ti a Pu V.Lalhmingthanga chu khong ai takin thunei tu te hna ka kalve theina min va sei sokro ti in ka nge na Pu V.Lalhmingthanga po chu jail office a chuan avakala ka kalve theina na va soi ngeia ma se ka kalve chu jail thunei tu te chuan an lo phal ta chuang lova poi ka ti ngei mai ti chuan an minglam te chu Tuirial Jail lama chuan an in son ta mizoram chu ram boi kan ni wangin engmo thila wanga in man khom rup om thina tlai khat po chu kan ei ma lok chuan jail chung kung khar chu aron hong za ho maya chu kung karin honga chuan mizo zir lai pol te chu jail chunga chuan aron lu le treu maya wat tina chuan tang te chu kanin ek beng treu maya chutia district jail kan to le tak sia chuan Tuirial Jail lama in son thena ngai le ta ka wangin mingpek tur an tilia
a hma an ti danang bawk chuan in sawn duh te chu hming kan pe lut le a chu mi hnu rei vak lawa chuan zel corridor atang chuan Tuirial Jail in sawn tu te hming chu anon chiar chuka ka hming chu a tel ve ta hlau maya ka van lawm em ka ta na wat ka pan lai chuan pozakima ka hmuwa a hne na chuan tlanchhuah ka thumthu ka hrila ani chuan thili ti ani vek chuan hlawtling ngei turin tiang che ti in min cha ke chuan pathian zara ka hlawtling em ang ti in ka changa kan wat panin ka kalta a ka thua hnu nei te chu ka beka ka khunga kain pe hnu chuan Tuirial Jail tawngtu chuan uat atang chuan jail corridor ka pan ta a Aizawl district jail atang chuan tang motorin chahnu biliang hun narol erel hun vela chuan Tuirial Jail panin BSF venin kan kala karin ai te in Tuirial Jail chu alo hla a kalkonga junram thiarin voi khat chi kan chola junram kan thiar zo chuan kan kal le wanga tlai thema Tuirial Jail kilometer somni chuang vel hla chu kan thlenga Aizawl atanga min hruai tu le Tuirial Jaila an jailer chu anin dora chuti lai chuan keini chu tang motora kan nom khoma Tuirial Jail chunga lu thoi chu ka chak hle maya ma se Tuirial Jaila an jailer te chuan thim hnuah tu ma kan admit theilo an ti bur mai sia ti chuan real tram teu chung chuan Aizawl lam panin kan kir le ta a Aizawl pana kan kir le chu kalung oi lo hle a tong po ka tong du mi lawa jail kan lu le hnuah chau ka tronga Aizawl Jail hi zandar kuwa kan thlenga cho ilo kan nia vangin rong kan bol chop nok noka cho kan ea zandar soma kan uat lui thuwa kan lut le ta a atuk zinga chuan zing cho e khamin vanin Tuirial Jail chu kan pan le ta a hemi tum hi chuan kan kal ma buka kan thleng ma hle a heti lai Tuirial Jaila an jailer pu se chuan milo admit du ta a ti chuan Tuirial Jail tang kalo ni ve ta ani Tuirial Jail siama tu na chan ole Tuirial Jail hi engwanga omve tu na chan niang le Mizoram hian kumsang zakwa somruk paruk molama chuan jail pakhat chia oma chu Aizawl Jail hi ania kumsang zakwa somruk paruk kuma zorama boi ma dai kha chuan zorama hian sual hi atam lo em a thingtlang khuwa chuan mi in ni lengin a ina chhuwa bo san don poni sela in tala in akal ngai lawa thingfakin amo sukin amo akong kha chu ado mai thin zoram boi tang le uti kan ni hnu hi chuan kan in te chu tala a kal alo ngai ta a chu engwange kan ti chuan ram boin a hrin chhuwa lo ngai ta ila ram boi khan India sipaiten kan inan hala kan bu ten hala kan re theya chuan sual a hring chuka ti chuan jail tawngtur ati tampha a tin chu lawa chuan India sarkar sipaite chu an zalen sual tu tele an mirin hlela piang te chu an man thina chu rural tu ten zela an lo khung mai zel box sia wang chuan zela leng lo khopin tang an om ta thina chu ti chuan zel dang Tuirial Jail a om atul ta ani tin he Tuirial Jail atang hian world record aron om don nge ni in alanga engtika takher chuak ve angmo tanim thim atanga kan chu ve ni chu hei hi chanto khuanu ruat em ni lo ni le ka zuam lul lo kumtluanga jail run thim nga reng chu so le thimlal nun rong te len na hi o ka pian na zoram nuam ta na chen rang choya lungrol ten me ma dora lo lian kan ton lai te kha donin thin laia athar le thin o ka thian te kha tu na te hian kan ram le nam tan khoya tron zai rel te kangmo ke ni ro chu kan ram ta na tha le tui sengin ti thei kan nei tha si lo arang kan loi ve na run chung ve chu tanin thim hnuai mai ani sia manglama po saiwar te chunga chuang ve thin mai la jail run thim hnu chon dan om si lo jail atang kan chu theina om chun chu aruka tlanchhuah ani a chu kan ti tura ru tanga in ka ti ngei bok turani ti chuan pathian le kan ram le hnam tan farkhatal kani vele bokang Tuirial Jail le achan chin Aizawl district a hian jail pathum a oma chung jail pathum te zinga chuan Aizawl Jail hi alun bera ni tin hian lu le chuak hi an in dot zut maya chung te wang chuan Aizawl Jail hian nom ve na riau ania ma se jail tang ni hrim hi khoya ma nuam chuang lawa Tuirial Jail hi a omna chu Tuirial kho thlen ma kilometer khat vela hla
lam hoin kong a penga airfield thlen ma kilometer chan ve vela dinglam bolrem taka aizola tanga kilometer somni chuanga hla oma zel chunga hian uat pali a oma uat pathum chu lu lai ani a uat pakhat ero chu sakthar luwa tura la honlo honve le a luwa turani Tuirial Jail hi khochak lam deuh hoi zonga mual omani a amual top lam chu Tuirial lui ani Tuirial kamvel hi ram hnuai mau hunani a Tuirial lui hi heti hun lai hi chuan ala liante chiam lawa Tuirial Jail building hi thir vek ani a asilinga tan mawan mangthunga Tuirial Jail hi thirling neia hung ani a athanglam le achimlama te chuan thua thuma hung ani tin he jail vangtu te hi CRPF platoon khat Deputy SP Hovin an oma jail staff te hi jailer Hovin somlai an oma attend pay chuan an family te ruain an koi ve dia bok tin he jail hi break up in phui ani lova athoven thlak ang rang viawa chaklama selling tlang te malama thui tak chimlama zoko sang tlang te alang theya aizol de sik chunga jail rawa chuan khuwa a hoi thui thei deuh ti le tui kan du tia outdual dualte angai lawa chung te chu jail dang aya anom na nimaya amai ro chu tang chung te tan in kana boi thlaka khati hun lai te kha chuan botol la tam lawa tang kan tu chuan ral pui phira ngai tin tang kan tu mel po muturan wang hle renga ko har ngai thelo tan chuan mun ko harani ringot mayani Tuirial Jail a hian a hran pain superintendent om lawa aizol jail New Jail tenen anin tromin doctor le na sepo anin trom vek bokani tin emergency thila mantur a minglekin damdo ina omve boka he damdo in te takte tang hian damdoi kan la thina ni jailer chu pusoya ni a assistant chu Pu V.Lalhmingthanga ni tin jail in te hi achung le bangrang wa ani a arel po thira siamani tin asilinga tan dapan manga hetia dapan manna chan hi Tuirial Jail om nam hi nipuya alum em wang ani rin om tin achuati le chuat ani a simena plaster vek ani boka tin jail chaklama hian jail office oma among lama warden ho ina oma tin jail vengtu CRPF duty post si jail hungna inkar sang deuh main duty post pariat lai ombok chung CRPF duty te chuan jail chunglam hoin LMG pani an hung rengbok tlanchhuah huk tumila mi tong pongka mai an hnialo mel hle ngeia Tuirial a hian uat pali oma ma se pakhat chu lualo ani jail office nai ber tu hi u number 1 ani a he uat hi chimchak khoya sakni in apin dan jail office nai ber tu hian a minga nga khop mai NCL TT school le nang dena uati te in an suya keinin kungfu kan zira tang khachuan kungfu room ti in kan soi maya leikan ver hnuwa khachuan leiver na room kan tilea pindan laita hi biak in ani a Sunday choma che kanin khom thina tin adole pindan hi khumsom poreta oma heta hian nan mizo an tang ve boka jail chunga hian kohran upa tu te kan thlang ve boka upa atana kan thlantin te chu pahni an ni a pungai chinga sia su khuale pulal fima phulpui khuate an ni a tin hetia jail chung upa kan thlan hi a minga jail chunga kan kohran siam chopa apui pa tura thlan ve te an ni a mundanga chom jail thei ani lo upa atana kan thlan tlin thin te hi kum upa te wangle tran tuwa an tran huna an soi tam thei bik wang po ani bik chelawa ani pungai chinga pheichuan soi thui du tur ani bikin arin omlawa fiam pa pheichuan minute khata rei soi tur po ani narin omlo tin kan ram noi ko rana khan mun ral mong te ni chuan Sunday jante nilai tho tran jante kanin khom thina tir ko kan neya ko ran upai ro kan nei ngai lem lawa chuta kan in khom huna chuan tir ko win thu seilo chang te chuan ami sa dewalang te hi chu tu sei tu ate ruat an ni ve bok tin arawa chen velo chuan sei tur hi awang ve em tho chuan arin om pulpita handin meu hi chuan adang hui mai zong ani e tin Tuirial Jail upa kan thlan ve dan chu kan pem bu in belvel mai ni berin alang dan chiam chople kan thil nei te Mizoram jail mun tina hian sorka chuan jail tang lai te dan ding lai ani nge yarin oma chu dan ro chu kan threlem lawa
kini political case tang lai te chuan jail chunga suala omlu nan le kan vaya kan thajok na te ni base in dan siam chop an neya chu dan chu jail tang lai te alien te in min huam veka chungan dan siam chop te chu keng ko turin board of controller political case tang te tang chuan ruat an nia chungan dan siam chop zom lo te chu an tram ve mai thin ani ome ti chuan chungan dan siam chop te chu heng te hi an nia jail chunga in ti buai in sual oi ani lova tin ruk te puisa choya lekha den te mani an pui in ngai zon te mi biak cho chi te chu tu main ti lo top tu ra dan siam chop ani a hetianga jail tang lai MNF ten jail chunga an en kolovangyan jail chung po hi a zaleni na nuam le a jail chung chu a huai le a chak chakin thu nei na le lalna an chang chuang bok lova ati chi khop mai Tuirial jail chunga hian sorkalin jail tang te tan in ti hlimna tur heng te hi min pe a pakhat na volleyball hi court kan neya chuta chun u te in chawin kan in khel thina tin u khel lo po kan in khel thin tho bok pani na badminton hi volleyball court bula oma volleyball beng velo ten an khel ve bok thin bathum no korom hi tu le thia da ania chun jan zomin kan pen thin bok polina chess hi athiam to ten athiam lo ten zir tir thina kan khel ve nok thina ni pangana tingtrang hi alung leng phal deuh ten an per ngun dewa tin ala thiam lo te point per thiam an zira chun jan zomin olai ni manglova kan tum reng bok thina ni parukna radio hi jail chunga mi ten aman tur kan tuk chopatanga kan le ani a chanchin thar le thil dang ngai thlak nan kan manga atang kai le chanchin thar ngai thlak nan chu lo po thil danga man tang kai ala ni mai thei bok Tuirial jail kan lutan tir hian number 3 a kan oma kanom tran tir chuan kan mi khwal ril ru hle a mai ro chu kasipai puite an ve nuala wangle heta lo sa tenen kanin kom ngai deuh nuwa chuan kami khwal rei lem lo tin he ta hian dam chunga tang tur thu cherem tu in thiam lo chan tir te an tang ve boka an ni hian mi an du sak der thiam ve em boka an chunga pokolom hle tin he ta kom ve nuwa hi chuan zan lama in khom kan ne chang te hian chairman na le tu soi tu min manglui deuh tlata kati than lo na langa sei thui tu le sei tam tu ka hrelo le thunga bible ka chiar ngai lova ka chiar chun po new zealand ka tan line hole bible hi nakina mila hlial ve nan ti in voi thum chu ka chiar chu ka chu la chu a tho ka chen ve wanga chiar ka ni si lo mi ten hena hantlang a pui tur khop chuan pathian thu ka lo hrelo na samaya a hre om khop mai upa tur kan thlan tum khan min lo thlang ve chu ni in ma se vot li in katling zo lova min thlang tleng ang ti po hlom takani e ke ve mai hian pathian thu sei tur ka hre don der si lova tun huna ka ngai to na chuan mi tu te mo chuan ko hron upa ni theinan upa ta na thlang ve turin an campaign ya sei te po an om thin ani ome chu lo ni se upa ni chu engwanga cha nge ni ang a minga khu khat veng khata mi poimo ni ve hriman cha nge ni anga pathian de ko hron rong bol tu ni an chak wang niang le chung mi te chu piang thar dik tak an ni thengem mi anei nu na wangin emo ami je tha ani ve hrim wang point ko hron upa tan thlantlin ani ve fowa ma se chu tiang mi te thu soi ai chuan upa piang thar thu soi hi chu ngai thla ka nu man ti dai zo fo si a ko hron upa ni tu chuan nu pui pakhat chau nei mi in sum thei thin ur ve ngai lo do thei dam lo te chunga kut nga ta tong trai thei ni anga ya thil ol lo ta kani chung te ani awang chuan ke chuan katlin ve lol lo ani warden na tho Tuirial jail hi chuan tang jinga mi chian om ve lo wang aniang chu jail warden a hian mi chian om ve lova warden ho hi mi pa ve kan ni a tin ani ho command tur hian warden havildar pakhata oma an ha tho chu ho tu te duty detailment siam sak ani maya tin achang in chulama jail chunga hian om ve a ho te nen an du chuan tang te hi an check ve thei boka an hoi mi te na tho ber chu jail tang ten tlanchhuah an tum le tum lo hriat ruk te
chun zan zoma zel chunga omvea ginti in chir huna zel tangte an kim de kim lo hriate tlaya zel tangte uat thuwalu tira atu jing daruka uat tiente kongkhar hon chu an na tholian berani a an duty chung hi chuan zel pona an chuak theilawa zel tang lai ang chin an zalen bik lova anin omve phian chuan arin om in chung rong hnoi ani Tuirial Jail hi in chung rangwa hi atui ek de vek to hloma a chet bel zel an lo wangin zel thunei tu te chuan rong hring an leya chu rong chu zel chunga ron da in zel tang lai te chu min hnoi tira keipo detail ni lo ma ila nakena lever don ta ila eng tiangin nge leika veranga tlanchhuah huna khui lai ram nge thang ti ka thlir do wang chuan wa number 1 chung rong hnoya ka tel ve a in chung thanglam kan hnoi zo chuan meijuk pa in ka tha chola kabula thu chu lawm ma met khuwa ani a ka chul lai chuan wa number 1 kila tangin lever don ta ni ila eng tianga oya ver tur nge ni ang ti ka hisab ruwa tin chu lova tuirial le lam mol te chu khui lai mol khinge tlanchhuah na huna kalnan thang ti te ka thlir kual boka kabula mi hre lo chuan ka in ngai to boi ve le a kabula thu lawm ma met kho hne na chuan khilai mol dung khi a mol dung ak thinga tama an hnuai thel thanga kan tlanchhuah huna po zo chuila anuam berang ti in ka ko hmuwa lal lawm hi ka hre dana chuan z battalion nia ka hre da wangin lever na po hian telve ngei tura ka ngai wanga ka thuru po hril ngam ka ni a tin lawm hi pathatak ni in ka hria kungfu kan zir hma te kha chuan kanin kom ve zeu zewa nuam po te ve thin hle a ve kha chu malsoma z battalion parvatui khuanen kanin koma lawm chungchang hi ti hian a soya z battalion a zialuni lawang khochunga donation khunatan kan tir thina ni lawm ati wangin ke chuan malsom te soi chu o in lawm chu kan jinga tel tur chuan ka ti talawa hetia ka tina chan chu malsom hi ka mer hria to manipura po ka mer hria to nia lawm ka la hriat ngai si lo wangin ka hriat chian sa jok te soi ko oya wanga leiver na khan lawm kha telve talo ani e tin khumpo mi songpariat tan songpariat da ani bok hun kumle ni te aral zela aizol zela katan huwa tangte kabul lokamu thin te chu relote te an tanga an chungten anon la chok ti te ka hria ka othin hle ani mi in mumanga saiwar chunga an chuan zela tanga an chuna te an lo ti thina keipo ka mumanga saiwar chunga ka lo chuang ve na chua in rinna chete ma ka nei lawa achan chu ka case pakhat IPC zathum pa hina chok po hi dam chung lung in tan theina ni a tin aizol tlanga te min puitu turan omem ti ka han mit thla chang te hian tu ma min boi puitu tur ka hmulawa ka chuwa ve theina om chun chu tharum thona ngai chi ane wangin lever na tur dapa lever tlanchhuah tum chu ka ti mak mo ka ngai mi maya chu wang chuan a lawm lever ka tum wang aizol atanga tuirial jail ka pan chan chu ni ti chuan he tuirial jail hi ka ver nge dona he kan thil te wanga mi tu point harsna in lo tok palani po in imi hriat thiamna kan ngel ngal boke ma ni ham thana tan chawati po kani bi khek lawa ramtan kan thole thoi theina tur ani be se wanga kan ti ani e ti hi kan ngai tu na chu ani do tin min pu zan khat chu tui taka zel tang te kan muthil bor bor lai chuan an bul loka chuan silaya puak resort zot maya kan har chiang hle mai min veng tu CRPF ho la chu rak nok nok poim an tan ri tuk tuk boka ke ni tang ho chu kan khuma tangin leya chukin kan bok ngoi kar loma silai ri chu kan ngai thla chinga melma inka pani lo ti kan hria chu wang chuan kan bona tanga thu chuakin kan khuma theu chuan kan mule ta hloma kamu hil thei to mai lawa ti hian ka ngai to ka thian te hian min lak chu tumin veng tu CRPF ho hi aron be tai mi niang o ron be don ta ni sira chuan ke ni ho chu miron thil ma so om si a ti in ka ngai to a angai na hrelo chuan kamu hil ve ta maya atuk zinga wardenin kongkharan hon rol chuan zana silai puk rekha inga om zia ti in kalozo thoya oden chuan helai CRPF commander hi zungol ve aruya piang a hote ti boi ching mi a ni a
chu pa chu roi chuan a silai tom pong ka chia mai lawm le ti in min thrila jing cho kan ei kham ve le u thar tu satu te thlir pa in an bul loka chuan ka thua chu ma zet ka thun hua chuan in chial lo huna in chia zuwa chuan chanchin bulo thleng chu ka chiara Tuirial Jail MNF tang te chu an thian ten chan chu tumin an non kapa a mai ro chu CRPF duty te hian chu MNF te chu an lo dang ke le thia ti in hetia chanchin buina chu hi kan thathiam lo le a tin kan thil tuma englai ma in CRPF te hian min dang the ngai lo ti hi khovel hian thro se jail hung na chia an siam tra Tuirial Jail hi thir hling nei hung vekani kan ti to kha thir hling nei palbana tan chuan thingril manani a heng thingril te hi khoreya chuan moi ve thei an ni a chu lova chuan thir hling nei kilbe na perek po tuiek thei ani wangin one number 2 bula CRPF duty commander duty na bula palban chu abul lama moi to wangin thingmistri ruin palban te chu thakin an phun tha chuti la chuan an bula biak sang nen kan vakala an mistri roi te hne na chuan palban te kha nget takin phun ula thir ling nei ero chu perekin kilbe na kha nget lo tevin kil ula achan chu nakena tlanchhuah nan kan la mandu takin ti in kan thrila kan thril ang chia chuan mistri te chuan ban chu nget takin an phuna banan phun zo chu thir hling nei chu perekin bana chuan an han kilbet na a maro chu a chian siam that ma ai ma in a thalo zokin thir hlum barbet wer chu adul nuang maya biakanen chuan kan in ena kan nui dun ringuta tlanchhuah tumin helai hmun hinne kila chuan a ol sampha ngei chuan in om ma se helai hmun take chu tangtu commander pok rang silai nena a om na ni baka one number 3 bula vengtu te LMG post ni na ka non na zone tak phei ka ani boka wangin tlanchhuah tumna hmuna tan chuan thlan chi lo mai thei bok ani kung fusir chun zomani district jail atanga Tuirial Jail kan ta hnu zana chuan warden duty tirin kung fusir dun om lo le khachiakin ka kalkual tira lekha chuan ti hian ka ziaka kung fu bear hunt fighting judo je du chuan poisa che som choin azir theya azir du tu chuan hele kha ziaktu hne na hian cheng som pe in report turani ti in ka hming ka ziak boka ti chuan watina an leader ten an puanga atu jing thingpu in lai chuan poisa awana kung fezir man chu chenga ti turin min nge na ma se an ming na chu ti hlotin sakani lawa cheng somati tlang anita ani kung fu le judo hi kathiam haulawa mani invena tur ka zirve nial nuala bear hunt fighting hi chu kum sang kha chako som sari panga a eminete mi za pret cheina akang kaltum khan step som paruk thleng chu ka zirve a kung fu hi ka thiam em awanga zirtir tur kanilwa emineten kanram le kan namta na ako lataya kan tran le ma thejo na turatan man ro poimo tak tekteka man ka tum wangani alatang kai phia nin arin omboka chuti chuan tang zinga kung fizir naman cheng som chenga a katlak niam du lo na chan chu criminal case tang te narna osam takani karin wangani kung fizir intisia kan tlanchhuah na turatan lever katum wangani eminate chuan zirman chu kenglo poni se apoina omlawa kadu tu samang ngei chuan criminal case tang te chu anning anom pilut lawa ti chuan kung fizir tu te chu eminate lang chau chu kan ni tarenga tlanchhuah puya ka som jail chunga hian mitin te zalen taka kan om theu theina turin dan siam belani ka ti to kha dan keng ko tu le jail tang te ai o a sarkara kan thil momo te thlene mo boipu turin mi palian thlang thina Tuirial Jail a po hian bot che menatan Pu V.Lalhmingthanga thlan ani a an waye thok turin mungai chinga pu sang thanga le midang te po an oma chu mi te chuan jail chunga mi puite momo chu jail office a ziakin an theluta chu ti chuan an niin aizola an head office a an han pe a Tuirial Jail ka om tuk thumna chuan pulal awale pungai ching te chu tlanchhuah dan ngai to puya le tlanchhuah puya chuan ka soma an ni chuan tlanchhuah chu kan tuma kan tum dan chu thlasi khuna tiau chhum alo jing cha dewanga chuti huna chuan nin veng tu te kho mu po atoi dewanga on lam mi kan thian te silai kan chalu tanga
กันอินกับชูกังกันเลวตีอาตีอินอันทิลตุมจูมิริละเกจวนกันเขียนที่เห็นสิลายมิรอนเปตาสิละอินกะชัวตุมินกันเบงเงยังอ่ะตินเกนี่เขาฮีหิมตะกินเหลวตานโชคเทตาปอนี่ละกันชัวสันตากันมีที่ดิมโดยนัดเตลมีเลวิม CRPF เขาเฮียนังกาปงอ่ะมีอย่างซาติงเงินนุนจานังจุดที่หัวหน้าจวนMNAแต่จูมีปุยมินเดมเลยอังจวยจวนอติตูตะเจ้าตอดเทนักกงออกมาจู่เลยเวรนี่ก็เขาวินกันเวรงอ่ะวันด้วยที่ละมันชัวกันนี่ปุยกันปูเตลเวลวังจูเกมานี่เจ้าวินกันตัวรังตีอินกสิละปูอาวเลปูเงยจวนอันนี้เลยจูเวรโดนไตละคุยไล่เงยกันเวรงอ่ะเองมันรัวเงยกันมันังจู่ละวะเจลตาดังเตเลอวดเดนเตฮีกันทิมเทงเงมาจู่เลยตีอินอันไงดานันสุยะเกจวนตุนจุมจุกงอมังอินเทียตะกินกุงฟูกันเจอโดนะเฮฮิเรมจางะกันมังงะเจลออฟฟิศกุงฟูกันเจอโดนะลูกปัลปัวลูกนัดลุนันการ์เป็ดกันดีละงะมินเป็กเทเลวจวนอาทัดติงอันนี้ไหมเลยชวนกันดีละงะก็เขาวินกันถูกงะนังนินก็ security เตอินเหลวเวงังมินมันโชกปัลอันนี้พอยน์ก็สวยเตลระวังจวงะเกมานี่จะวินกันตัวรังการรำตานาก็โถเลถ้วยเทนตุรตานจวนเองปวดตรก็หัวมันนี่ตีอินก็สิละปุ่งไอเล่ปุลลอาวเตปวดจวนทรานตีเววางอินเลเวอร์ตัวจวนถูกันติตุตาอันนี้ปัววัจจวนินเลยจูเวรโดนไตละคุยไล่อย่างเงี้ยมันกันเวรังอ่ะอาเวรนัตุรมุนเตหัวโลกินเอ็มตีอินมินโซตาเกยจวนินหัวโลกนักมุนโปคุยมากันเอเลวะอีคุมหัวอีเห็นกันเวรไม่โดนเอ็มนี่อังกติอ่ะอันนี้จวนมีกันเวงเสียงระวังตีอินมินช้างอ่ะอาคุมากระทูจูกระทวะอ้วนนัมเบอร์ตัวตังจวนกันชวกตาอ่ะกุงฟูจิรเลอันนี้กุงฟูกันจิรนัตุอ้วนนัมเบอร์อ้วนปินดันโตเบอร์เจลออฟฟิศในตัวจวนกลูตาเฮอวดที่เจกเลเชียร์เทียมเวลเต้นเลขาจิรนาตานาอันมันนัวนี่ฟังินอันโจกมันบานเลแบล็กบอร์ดอัลลอมาจูทิลจูโปนะกลาโชกาที่เฮียนกziakตากุงฟูเบร์ฮันไฟติ้งเลจูโดจิรไลเหลวตานจวนเอ็นปอพัลานิโลที่อินแบล็กบอร์ดจูกงกบุลาจวนกตาระออกัสลาจูมาลำนิตาอินกเรียMNA กุงฟูจิรตูเตจูชัวอินเจลออฟฟิศเจลเนี่ยนะกุงฟูจิรนักมุนตานอ้วนนัมเบอร์1สกูลลุยจูกันดีละอันนี้เจลจวนที่เฮียนมินเหลวช่างอ่ะคูรุมคูเสียมพระตุระตีอันนี้อ่ะเสียมพระโดนะอินตีนกจุนเทียนไฟเลยอังตีอินกันอินเปรมาเจลออฟฟิศจังอ่ะกันชวกเจลชุงกันปันเมกลายจวนกันบุลา CRPF จวนกัลจกโรตีเลมินนามาโรละก็เลยหอยทุตังอ่ะกันเล็กไม่โดนมกติอ่ะมาเสใกล้ไงตัวฮาเลทั่วยอ่ะอัลหุ่นรีเลวตีอินกะเรลรูจูกะเสียมาทินอุรเจ้าจุงอินตานินหุ่งชูงาจวนกะลุสันตะเดียชุดเดียกุงฟูจิรนักมุนเจลรันมินเปจูกะเทียนเตกันทริลจูอันลอมเวเลอะติจวนโบราโจกามีลาอินอาชูงาเลกันทุนขตาซิลิงเรลาทิรซาอินกันขายาจิงตินกันทอเวเลปีติเรเลวเตวอลเลย์บอลโกตากันเนียกันปีติโจเวเลกุงฟูรูมาจวนลูตินกุงฟูเบอร์จูมิงทันจาวันมินสิรติร์ตัดทีนั่นนี่กันบัวรักหายจูโตรนัดเจนนาเตเน็กนัดเจนนาเตมังอินโอไลฮีอันนี้มันง่ายไม่อุลวะอาเทนวิรนกเริงะกันอินสิรติตักไลจวนเจลตังกันนี่ตีโปกันอินเสียงง่ายไม่อุลวะปนกันชัว CRPF เลทิ้งเลียในอินปิงมาราจุยเร่งกันหูเชี่ยจังจวนตังกันนี่ตีกันเรเลเจ้าทีนั่นนี่กันตุ้มโลกุมตลวงเจลรุนทิมหะเร่งจูกุงฟูจิรลาเทียมรออีตักซาสิเซลนานกุงฟูจิรลาเทียมรอตุนไลเขาเวลาเฮียนไม่ยาปาตานปอกุงฟูเทียมง่ายมานี่อินเวนันจังกายกุงฟูไฟติ้งกันทุนหัวคานอีหันเล่ลกเตียงขตียปัวเวเลปัวไงเตตุมดานาขจวนเที่ยวชุนจีนมุบหุนาปอลมากันเทียนเตเนนาสิไลจาลัวอินกาชัวตุมคาอัทรคบินลังะมาเซก็ไงตัวนั้นไม่อยากชวนกันเทียนเต้นสิไลมินเป็กดูนตัวขบินMNF official เลียนเต้นต่างกันอมติน MNF สิไปสมนิเวลเล็กอมละวางอิน MNF สุรการกัลไลคาอัทวนอพายกันอินกาชัวอวังคันโคเวลาอินเดียมอลผูพาอังตินลวินกับโชคตาปอนี่ละอินเดียสิไปจะเตลินมินอูมังะเกนี่จูละเตขัวปอกันเทงงูตั้งตูเชียดมันเฮกสูเลก็ไงตัวนั้นไม่อันนี้การเป็ดดีแล้วนี่
kung fu kan zir ma ni chuan pulal awa pungai chiang le ma te jail office a han kalim kung fu kan zirna room a pha tur carpet an han dila hemini taki jail superintendent NBC alo online ni awangin ani hna chuan an dil ta a pusinga chuan kan lam kal te chu carpet bag chu awesome deuh mai chuan alo tiama wang chuan kan ho tu te chu anon lawm hong hle a hetia carpet kan dian chan chu kung fu kan zirna chu thi si mina zup man vek ani in aru ema tum lo dewa tluk pal po om the ani wangin tluk nat pal in ve na na ti kan ni carpet du phalo chuan fly kick te po chu entianan po ti ngam chia kan ngai lo wangin a theory chawin kan in zir tira leiver tu te kan ni awangin liam pal le intin nat pal kan hlau ema ni tin mai chu carpet mu be sein kar khachung chu kan oma ma se kar khachung po carpet kan mu tak si lawa chuan aka le a chuan jail office a han kalin kan kung fu zirna a leichhun phalna jailer hena kan han dil le a jailer pulal thiang hlima chuan khuat khu siam tha tur ani awangin leichhun chu kan siam tha dona in pai chuak dai vek tur ani ang ti in thu alo cha nga la tin lam kal te chuan ni e kan pai le ang ti in lawm takin jail office chu anon chhuah sana lam kal ten an thil dil a hlo thin thu chu keine kal velo te hne na anon soi chuan kan lom tlang le a kan ho tu te po kan thil ve nga la chutia jailerin carpet phalawa leichhu min phal saktak sia chuan chokami bufai bek ruak chu la in gate bula leichu veng tu CRPF duty in a hmu lai nge mai chuan kan vala a CRPF le midang te chuan leikan la lai chu min hmulawang ti kan hlo wangin kan tong longa mi pahnin burain leichu tamlo te in voili an zona kung fu kan zirna roma chuan kan buna kan leiverna tu chuata chuan cement chuata langlo ram panin kan da dara hetia leitlem te chawa kan lakna chan hi nakina leikan ver huna leivunga tamlu tu kan hlo wangani pusinga khan carpet min piang ti kan hlau hle zoka keini chuan carpet ai leichhun kha kan thlang zokani sia kanin bum thiam angreng khop mai kan dil carpet kha dil hlotling nga tela chuan jer kha kan ver theilawanga mizo tlangwal ten wall record po kan siam theilo topang le ma se kan pathian hian aro puizia engkim ti the ni zia alan te du chuan kong hi a in hong ru zel mai sin pathian ro pui bero se amen leiver na mun tur kan zong pathian zara emene te chu kan risel na atha khata min veng tu CRPF te po han tong pong noi don po ni la a hupur om lu tuklo tin leiver tur po ti la kan chau zek maya kan dama arem te ni ngai chuan leichu kan ver ngei dona leiver huna chon pathian trampuina kan la mamoang tin pathian in min trampui chuan leichu tluang takin kan veranga ama zara bokhim takin kan tlanchhuah thei ngei po rinna ka nei achan chu pathian hi om tak taka a hnena trampuina dil tu te chu a hoisan ngai lo wangin tin chaina rama am contingena kan han kalkhan tuk tin ka riana tanga kan chodona piangin a hnena kain hlan thina kalkonga har sana kan tok ngai lo ma se kan ron holamin silai kan nei thatwa pathian hena kan hlan khata thina kan tok zau zawa chu lo lia chuan new zealand ka tan lai khan kamumanga no sen voithum kalo mute le lungpui oi tlana talek leka kalo om mi pakhat I sualem anjia melang pu kor folwar ha in minlo kai chok le te ka ngai tu in le Tuirial Jail hi a hming chuan kumthum ka ta na ani tabok no sen voithum mule jela kumthum lai ta na ani awangte in kan lever tu hi kan hlotlin karing tlatani chuna mi pali vel roin lever na hun tur zongin jail chauka chak tui jem hlui kan ena ma se avung paine tur hal satona wangin kan du lova kan nei siam na chauka lutin erong bola tangila ati dan awmangem ti in kan ena ma se kan han ngai to dana avung paine tur buka kan boidona kan theda wang chuan kan du lo le a chauka tang chon chuak la in pona kan hoi wanga chulai chon kan zinga mi pakhat chuan CRPF hi kuk thuila asilai lak sakila atia ke chuan ngoite CRPF hi chu chutimain han kuk thluk thei pon ni karing lo kan bul hnai hian an om thadu mi lo wasin chu baka kan vai tlanchhuah tur chuan kan kuk thluk na in azir nga yang chu ai chuan a huwa tlanchhuah kan du si chuan leiver a thaberang ti in kachanga tin
lấy kan ver huna chuan man chhuah pal kan ni point tu ma sei tel velo tur tu rot nge an ti point min ko kang ke chu dam chunga lung in tang tu chu kan ni lo chung chungin IPC section number zathum pani or kania katan case te nau or belin omzian nei te chiam lo ti in kabulami te chu ka hrila dalon khuwa vai ka hovin kan thata anu loka vai min mana vai kan tha kha ke chuan ka kut more point ka khoilova ma se ingin nge mo min molpo ka hrelo rural tu ma chuanin to soi ka hre awangin vai thatu te jinga ka tel thule ma se a thatu ero ka ni lo thu te an thana hmuna kom ve lo thu te ka soya chu wangin IPC section zathum pani na case nei ka ni a leiver na hmun tur mu ani zana ka muna chuan khoila ya nge le chu verila tha ang ti in muthil ma chu ka ngai tu newa beng sika ka hin ngai tu poim kan uat number 3 le 2 te ka mitla ati ngai na wang sia angai na hrelo chuan kamu hi le tamaya jinga ka tho vele chuan tol zola chuan tang ho chu alo jinuk nuk to a ka mai ka phia thingpui te ken zo chuan ka ho te chu ka hui khoma te chuan kung fu zir na rom lama chuan kampana reilo te kan zin hu chuanin choelo hun dona wang chuan choi turin kan tin leta a cho kan ei khan hnuwa chuan tru tha chol pa in u number 2 lutin pu awa bula ka thruwa pu awa hne na chuan pu aw leiver na hmun tur kan hmu lei thei tlat lo mai i mut da chin hi pingila i khum hnuai hian leichu i ver mayang miang katile a ani chuanin ka khum hnuai chuan a rem lowang helai hi thua thuma hung na lai ni in ver po tur chuan ver thui ngai viawang chu ba ka khumbul mai hi ngat commander puak rang le na duty na hmun ani boxi mun dang e jong le photila kan mu thot lo ni chuanin kan ngai to thale don nia ti in min changa pona kan chu chuan ka hote chuanin kungfu kan zile don em ni ti in min lo zota ke chuan lever na hmun tu jong le photang u ti in ka changa ka hote jinga mi pakhat chuan kan kungfu zirna khen le chu ver maila aron ti sawa ke chuan ani tak mo arem chang berang ti in kungfu zirna room panin ka chhopui ta hloma o number 1 kan lu chuan tuk verte hongin ka hoi kual vela lever na chon du tu sam zan lo ni ma se du thang thei kan ni lo wangin rem chang thokata kangaya churu ma chon lever chu kan ti tu ta a o number 1 chu lever na hunatan ti tlu kan ni thu chu kan bot chemen le midang te chu hril an ni a ti chuan leikan ver ma hian biak sang nen chuan thia zai engemaw zat kengin kungfu kan zero tu ka jingkara o number 1 kungfu zirna roma lutin silinga kan lona siling chu in chuna le chu ma te akha tokin kan khai non le veka kan khai zo chon siling chu kan han en chianga thil ri thanda ngam na chi hi ani lo top maya siling atana an man dap chu alo moi ang reng to hle awang chuan siling kan khai non po chon omzia anei te chiam lawa amai ro chu in chun le chu ma le wung kan khai don huna siling chu chim mai lo nan de po atang kai tho tur ngai mai te ang kan ti a lung chu adum te chiam lawa chumi nu chuan siling atanga chukin uat lam chu kan pana chun zom zel tur